hetianga sakein ha hum thoma nei masak hi chuan mi a se ngai lo ti chu man lai atanga anin zirtir na le an thu in hlan chhon thin ani a chuti lain an sial kai te chuan chu tiang thil chu hreve heklo kor khok rum khopa sake ron ha hum tamai chu a ring kher em la taka an sial thun te chu an om hle le thei to lo reng an zuang zok zoka an ri khup to mai bok pui mi kol tho ni na bung som ni na ziak tu sang te ren thlei wal upa man thria wa chuan hetingot chuana dik don lo top mai zuk not kiang tu omanga yani tuin nge zuk not don le ati chuan chal sang a chuan an omna bul loka me an chem lai ami mauro panin thol chu apot chuaka akut veilama met kopin akut dinglamin chempuya hum thunga chu tiang chuan luite mong lam chu apan thazui ta ngala melma ma chhona ral run turan ni chuan kol na ma thlang jok thin kha ani a ma se tun tuma deng te kholaman pan tur kha chu ral run turemo mi va bei tur chuan chualo wangin chempuya ak chuak ta jok kha ni sapui han ma chhonna atan chuan a kol nam jok alo tho chu apui lo kha a in chi ru ve deuh ma na an thlang lam luite koi mei engin a chhun phak lo china chuan sapui thankin arong point mi ai kai thei mayang ti tur khopa trial ruan mai chu alo bok vung maya mei cherne na chal sang na juk pan nai chu chiang takin amit pahni lian mum hul mai chuan alo en kuau mai chal sang a chuan nai thazelin anin kara hlam ni em po atla to don em ni ti tur thlenga zukal nain chu sapui po chuan ama ti na tumaron panan ni lo ti a hre thiam ve ani che kang chu chal sang a chuan pasal tha kiang ro khai kan sial kai ten I thoman hlau sia kan hnaya chuan thom ron siam to lo la kan va du ve mole hanti dam thlapin amma a chuan sapui thankin lian zet bok vung ma se chal sang o chuaka chuan hlau melemo zam oki emo hriat turom lova a o chu adam thlapa chi ai mela pulo hrim chu sapui chuan a meya hem vuta chal sang ron biak na chu a hre thiam ve moti mai tur hian chal sang a mita en vung nuwa chuan a in her vuta luimong lam hoi chuan nge ngulina kal thazui ta thowa a kal liam thlengin chal sang a chuan en zui wangin sakeya kal liam nuwa chuan chal sang a chuan a thian ten an lo nga na lam chu a pan chho zui ve ta a thian te ho chuan lo ngai chang thapin wal upa man thria wa chuan chal sang a in sa seng ta em ni tia lo zotin chal sang a chuan luimong lama liam thatoe ti in a lo chang toi taka aha humringot po tlangwal doi deuh tan chuan lawa khurpui zoi thamani sapui meu hi chu a hu hanga na a silai keng satlia om huna in ro saring ve satlia ringot te hi chuan sapui hu hang hi an ngam lo viau zel silai hum reng chunga silai le ko tur po a thrui nei mi a lo khopa sapuin an thawa aman te po an om chok thin chutiang khopa sa hu hanga le mi hring tan po a hlau om ram hnuai sa a chuan a hlau om berte jinga mi chal sang an ol sam tak maya a han hnot kiang thei chu bok pui wal te chuan makan titlang nge mai chal sang a tong thum bal thom ba kha engman hrelowa riam han chelek thomemo sapui ne na hanin be thom engman hre bok si lo chutianga sapuya han hnot kiang thei mai chu makhan ti lo chi po ani lo ve bokatin ni chutia sapuya kian tak nuwa chuan an sial khal sapui rim le a thom hria chi ai te po chu an zia vele tamai bok nen a rem dan ta na meilum ai pa amut mun rem le in chumi zan chuan buaina engma an tok zui ta lo bok pui walten an khodai lungdo chuang kaya sial som zet kaya an kho chung an han lut rup mai chu bok pui mi pui ta chuan an en du hlom khop mai lalmual lama sial churon kai chhovin an ma ni lo mutu bok pui mi le sa te chuan an ron zui chho ve ngal zel boka lal kot zol an chuan kai meu chuan bok pui mi pui te chu lalmuala an khat hung to mai
chutia lal in kot zol lama thoma ron om tak nak nuwa chuan lal thanglura po ron chuak zui ve ngalin bok pui valten sial an ron kai ho lal muala lo ding khup maya han mu chuan e hiole bok pui tlang valte chuan deng te sial chu in ron kai ho thei tamai mo in vatluang emo chu tia ron zot ngalin valupa man thria wa chuan kan tluan dan chuan kan tluang ani mayang chu amai ro chu deng te lal fapa suak chinga khan buina te nau de vero min siam saka tia lo changin lal thanglura chuan chuti ani zongin deng te khuwa in vachet lat dan chu mipui hriat om chin han soilamole tin valupa man thria wa chu luka achuang kai turin a han som zui ngala valupa man thria wa po luka chuang kai zui ngalin deng te khuwa an pan dan le deng te khuwa an chuan kai hnuwa deng te lal fapa in fin kherek chua ruwa manna ten om taka siam dan te zolbu ka an mut laya bok pui valte hup mit thak tuma che tan tho dan le bok pui valten an beile dana han soi chuan lal thang lura thin rim chu a in hum ru le sal thina suak chinga khan thate te chuan sial som chu a choi ngot zonga ring hau lo na a chu tianga zolbu ka mulai in hup mit thak du tur khoparil ru chia a putero a ring hau lo val upa man thiawan thil om dana soi zo nuwa chuan lal thang lura chuan chu tiang thilin tongani ti chu hrelokila an lal fapa suak chinga le apa chu bok pui khuwa min ron hon ro ka tinge yang mole amai ro chu wal upa man thiawa hovin thutluk na thatakin wasiama khomi pui chunga a hleilen zonga chetin wa tholo zong a lomom chu engpo ni sela heng sial te hi kan ta turan ni lova a hlo chuak tu le deng te buan chak hne tu chal hranga ta tur vekani e a hanti chhun zoma chal hranga churon pen chuak zui ve vatin lalpa heng sial te hi ka ta turan ni love bok pui lal thanglura ta turani e deng te buan chak ka ma chhon chan kha heng sial te ka du wang ni lovin bok pui khota na din kha ka ti turani angin karon ding chuak ve mayani heng sial te hi anei tu tur dik tak bok pui lal thanglura ta turani e aron ti ve ngal chat mai bok sial hlut zia le sial som ngat phei chu sailo lal fanu satlia poin an man phak lowani a sial som man pha lal fanu chu lal fanu mel tha le tlang thang hat khopan ni thin chu wa chuan chal hrangan sial som lai mai du lo tlat chu bok pui mi pui ta chuan makan tin chal hranga mi zia dik tak po an hre chiang ta khop mai ani chuan ro puina emo hausakna emo lama thlir velova bok pui kho chan tura pen chuak kha ati tura ni angin a pen chuak maya choi moilet na le faklet na emo a phut lo reng ani ti atak nge ya a han muwa a han hria ta ka chuan chal hranga chu an ngai san le zual pha khop mai lal thang lurangei po chuan makati vengang ni tura niang chal hrang heng sial te hi i du lo tak zetamo ti in han zot non le a chal hranga chuan lalpa adu chu ka du nge ya ka soitong khan ro puina emo choi moina emo phu da bok pui khota na ding kan nilova tin heng sial te hian bok pui lal se huang moi sela ain me zokang bok pui lal ro pui hian bok pui mi pui te po khodang mit muwa kan moi ani mai a han ti zui le chara lal thang lura chuan chal hrang a chu han en wangin hetiang renga pasal tha ma ni khuwa le an lal te da poimo a an khuwa le an lal te ma khongai tu hi kala mungai lo engpo ni sela heng sial jinga pahni hinak tu ka kan talang sial pum khat chu bok pui mi pui zong in kan in semanga sang ni khat leka kan changani poina poilo he khota na kan pasal tha in pek na hian bok pui khuwa hi atuam chuak ani ti en tir na ani mai tin pakhat zoke ro hi chu ruai thena atan kan mangang a han ti chu mitin mai chuan chal hranga thil ti dan chu an ngai sangin an ngai ro pui tlang ani ti hai rual lo hian chal hranga chu an mu fo nu ni ma se an en non mai hloma atu ka ruai the tur chuan phur takin bok pui mi pui te chu an trin dar zui ta a
tin deng te khua atang an sial hon po chu bok pui lal thang lura sial tur ani don ta ni mele atuk khua lo wara zing war tiana tangin fatu ho an thok chuak sunga zing kho war ma in sial thankin lian thanel nol pahni chu an chun hluma an chanjui ngal zunga hetianga ruai pui the don ni khuwa le satal nia khel lova serjing ame an soyang main nau pang le ui te po khowar chian ma tangin lal muala anji huai to a nau pang ning khong la hretam lem lo sa chan lai en du si mun nokalo ve sek te chu fatu ho chuan han vin that thin ma se an in sa seng hla du bik lem leilova ui ruala chuan sathem ning noi ei tur mu fuin be sein fatu ho chet na nok tura chuan an lo vei kual ve sek mai bok nen fatu then khat thin chedeu te phei chuan an han chui tre le thot thin boka sepum khatan chanzo ma sak chu a hrang in zat thevin nangin an thila nau pang ho chuan in tina an sem zui ta zara michia le mitra lalmual ki le veng mora mei thai chenin sa an chanza ta in ang veka lal po ina chang tambik chuang lo tuk thuan ei khamlama chuan bok pui mi pui te zong chu lal muala chuang ka in hetianga roi thia omni kham hi thilwang tak mai ani a kumtluana tuk tin lo lama liam ni tin thin tan chuan hetiang hun omni kham le roi ro pui the ni te hi a nga hlel om thin viau renga bok pui mi pui te po lal muala chuan an kim ma khop mai ti tur san pa dang te chiam om hek lo le lal muala chuan chhun lona lam thain a thian pa chal hrangan run lum nu thai a loi lut to boxia lian bilapo atang ve ta deuh nge ni chalmoi nen chuan in kop chatin tlai ruai ei hun thleng thaga laman han thai nuwa po bok pui mi pui te chuan an kham thei meu lo chuani e ma se ruai ei hunin aron nang ta sia fatu le tlangwal mong jang ten ruai an ron siam tak zung nuwa chuan ma ni hlui tur theu panin ruai puyan the zui ta ni hun han kalanga hun lo in her zelin engeron her chua pui don la tu man hriat wani hek su le tuna an hun man mek chu nakin zela an tu le fa te lo thang lian tur te hne na po bok pui khowang lai ti a bok pui mi pui ten an soi fo thin turani to nge yang le bok pui mi pui ten hetianga hlim taka hun an man mup la hian deng te kholam bo ru ke ro adang dai mai thunga khatia bok pui walten an khotlang wal za ve don mau zum mang ringota an vi hlum ta ka wang khan deng telal chun khupale a fapa suak chinga chu an ril ru adam lo hle ani ti alang reng maya pa fa na zong in chun na kong an nei lo theilowa lal chun khupa po hi alanga pau chuan chapo angin lang bik lo ma se ma ni to ka ke kani in ti velar chi ani awangin an khotual nge ya bok pui tlang wal te laka a han tlom hul der mai chu atur na ngang khop mai an khotlang wal za ve zet te ruang an phum ni cho nuwa chuan lal in lama a upa te ne na thu khomin lal chun khupa chu ameng tur khui reng maya an lalpa mel mai anin tong tui tam lo chi ani ti deng te upa ho po chuan an hre ve ni nge turani an ngoi thuap mai hlom chutia lal in lamare thup lai chuan suak chinga churon hoin ani zong kum nau pangte ni chunga chapo ar ani na hrerenga mi chungtlak thiam takani boka lal ina upa ho lo thungoi thup te churon mel kualin nang ni upa ho thiap thuap hian enge motal ngai tua chua thei nei lovem ni kan khotlang wal tam takin nunan chana heti chungpoa bok pui khola ka phubalak dan tur po ngai tua chuak thei hleilo upa heti za tin thu thim khup ringot hi a za po in zaklom ni a hanti khum phiara deng te upa ho chuan an lal fapa chu chan let po an tum lem lo an ngoi thup reng ringot mai lal chun khupa churon tong chuakin suak ching I tong kam kha fim khurang che ka upa te hi ipian ma tang to deng te khochiat thata eng ki mamo phur tu le deng te khuwa min lo kai hruai to tu te an ni hi
nanganau pang thin rimin khatia I tong khum mai turan ni love ti in suak chinga chu amel ding nguta suak chinga point apa chu a hlau ve deuh ni turani angoi zui ve tamai bok lal chun khupa chu han ngoi zui le wangin bok pui khomi le sa ten kan tlang wal te chunga hetiang thilan ti man hi kan rul lovani chuan lungdamin dam chung hun kan mang to lowang naktu ka hian kan kho then om mukzol lama upa chunga le upa bi ka te juk chuang khai ta ula mukzol lal hne na chuan kan lal pa in kan kho buaina hi min chin fel pui the ni chuan I pasal tha te hne na thina pakhat theu ba ka I hne na senu fa le kadar khuang ka pe ang che atia in vati don nia kum kha chen lo in then om to le in kalpo fo thin kan ni a mukzol lal point min puya hrein karing shan love a han ti zui chara tun din huna chuan deng te tlang walte a za ve bak dam kho chuak an om si lova an khot lang wa long in a bok pui khola ka phuba la tur chuan a ringam to lovani ti alang reng mai an lalpa berin chu tiang ruwa man na chu asiam ta ka wangin upa chunga le upa bi ka te po chu mukzol kholam pan tura ril ru siam felin an kalpui tur tlangwal te po chu mini la chuan an siam fel zui ta ngal mukzol khuwa hi an kho thleng hrim chuan deng te khuwa ne na in zol deuh thuak ni in alu nunga in chiara la chuan deng te khuwa in mi le sa chuan an tam dewang em o ti turani lal chun khupa soyang khan mukzol khuwa le deng te khuwa hi kho in then om hnai tak ni in he tlang an chuan kai tran tir lai khan remna saui fel taka tan sa in ramri chiang taka anin then sa wangin anin kara buaina achuak ngai lova buaina achuak lo satlia mai ni lovin kut nia te se chun khuang choya om po in anin som tonin anin tlo po fowa kho in thian thata kan ni nge chu wang chuan lal chun khupa po in a kho then om te puina chu don thei mai a in be seya tin atok tar lo man po a thatok ve tho bok nen mukzol tlangwal te chu asom kal thei mai na han ring deuh ngota a kho upa ten mukzol khuwa chu wa chuang kai phot sela thil om dan chu ala chiang theyang chu atu khuwa lo wara tuk thuan ei kham fel nuwa chuan mukzol khopan tur upa pahnih te ba ka tlangwal pathum chu mukzol kholam pan chuan an chuak zui ta a mukzol khuwa le deng te inkar hi pachak vak to lo deuh tan po ni khat kal vel zen zon chawania upa chunga le upa bi ka po an kum upa ve to in tha nei tam to lo ma se ni khat thil thuwa mukzol khuwa chu an chuang kai man ngei don ani ti mukzol kholam an hnai chak dana tang chuan a chiang reng mai ni in vanlai zol chuan kai meu chuan mukzol khuwa chu ral khata tangin an hu thei der to a chon nupuma an kal le nuwa zan ria chum hun ma in mukzol khokot chua lung do chuan an chuang kai zui ta ni dai lung do han chol ha dam te in chumi nuwa chuan kho chunga chuan an lut zui ta a kho chung an lut nuwa po hun tang pan lovin mukzol al in lam chu pan chho zelin lal kot zol dai lutin luka an han kai chowa sum hun atang chuan lalpa in kho then om deng te khuwa tangin lal in kan ron chuang kai do ne are me mo chu le tia han au lang in chung lama tang chuan mukzol lal lian bela chuan deng te khuwa te ani lo lu te u enge ni ke ni khuwa te mamo in nei tak le ti in zang khai takin lo chhon thuaya upa bi ka te ho chu lal in chunga chuan in zui lutin thut hun te an han rem nuwa chuan lal lian bela chuan upa chunga le upa bi ka te ni reng chuan enge ni poipanga om ta em ni tia han zot non lein ami mal takpo in deng te upa chunga le bi ka te chu mukzol lal hian alo hresa ve to ani ti a ko chat theidana tang chuan a chiang reng mai upa bi ka chuan a lalpa poipanga ome ti tamai la a felber o masin mole hei kan lalpa thumin cha pai ponin mukzol khuwa kan ron pan wang mai ani hi mole a han ti chuan lal lian bela chuan ani takmo
eng thu hlange ni tangai le a han ti zuya upa bi ka bok chuan lalpa eng danga ni lo kan kho then om kan u le naw ang maya kan ngai ni wang hian in chunga kan han pang changam dewa in puina kan ron dil ngut mai don ani kan hnung liam ta deuh maya khan kan rin lo lam ta ya tangin boina kan tok thut maya khual tha thlena kan thlen bok pui tlangwal ten zolbu ka kan tlangwal te an bei thuta kan tlangwal za ve lai mai min tha saka chumi chungchanga chuan kan lalpa hovin ngai tuana kan han senga bok pui kholaka hian phubalak ngei kan du sia keini kholong long chuan phuba hi kan la theidon lo ni in kan hrebok sia ule naw te kho then om loka an oma lom ti in puina dil turin kan lalpa in min ron tira in tha ha mane ro a thon lowang pasal tha tia chhal ngam chin zong deng te khota na ron pen chuak ten thi na pakhat threwan changanga nangin senu fa le kan laldar khuang I changthungang chu kan khota na tha in tho awanga lom thu kan soina tur ani berang chu a hanti chuan lian bela chu ameng zaw ko ka deng te laldar khuang lian thape pop ari po dar khuang satli ang mai ni lo rivung thum hlur mai kha deng telal chhun khupa chong tum kha na lo mutoa achim tura lal chhun khupa na ron som uluk e ma wangin deng te khuwa achuang kai ve ta kha ni a lal chhun khupa dar khuang that zia kha amit nge in lo mu ve vek to a chu dar khuang atana nei theina rem chang in her chuak ta chu bo pela tum don hau ulo ni in alang ma se phur sur angalang du bik lem lovin ho chu tiang chu in khodin munalo ni mo engpo ni se atha tho tur kan tlangwal te an ni a ka pasal tha te ne na kan in kom khom zet lo chuan ma nia thutluk na siam hal ngot chi ani lo chu zan ina kan hanin ko kho manga kan thu chuak te po kan la in hril ton leang chu ati ve ta a zan lama mukzol lal le pasal tha te an la in ron khom don chau sia deng te upa te po in an ngari deuh chu angai don ani chu wang chuan thlen in zong turin lal in atang chuan an chuak zui ta hloma upa pahni te chu upa ina bok thlengin tlangwal pathum te ero chu an rem chan na hmuna an thleng dar ve thung chumi zan chuan lal lian bela soyang nge in mukzol pasal tha te chuan zan ri ei kham rualin lal in an chuang kai sapa lal in an chuan kai kim nuwa chuan lal lian bela chuan khaile hei zan ina kan han in ko khom chan chu engdang wanga ni lova kan kho then om deng te khuwa atangin upa te mel kan hmuwa kan khuwa an ron chuan kai chan po han soi tlang ta lo ila kan hnung liam ta mai khan deng te kholam hian boina tokin an khotlang wal za ve zetin bo pui tlang wal te laka nunan chana a chan ni om an kho upai na soidan chuan khual tha thlena an thlen bok pui tlang wal ten zan mudre nuwa deng te tlang wal te molai chu an beizui tamai ani ome chumi chungchang a chuan an kho phu ba la a deng te wal te kai hruai turin ka pasal tha te hi an ron be sei chewa tin in tha ha man po a thon don lo ti ka han soi tel ma sadu boka thenom khoveng ten tran pui kan nga ye min pui ro tia min aw na chu kan tran pui theidon lom ni ti in ka pasal tha te o ka han ngai thlam ma sadua ma nia thu han po cha ngot aya ka han ko khom chewani hi han ti charin mukzol pasal tha te chu an ngoi zui thap maya an lalpa tong ma the da na tangin deng te khopui lam chu an on zo ka ni ti achiang sareng maya chumi kala thu han keului tral po chu thil chak om taka ni lem lo ve bok nen mukzol pasal thajing an ho tu pa ber thang buana chuan lalpa chutia thenom ten pui kan nga ye min pui te utina na te chu nangin pui tlak ni ai hriat chuan kan pui mai aniang chu amai ro chu I han soilan tak ngal ha man lam te kha enge min tiam reng hriat ma sak te po achak om ve lo mole a han te zuya lal lian bela chuan a upa te ngei nan soya rin tlak tura nga ila
zan ina lal ina ka khom chin pasal tha te hian thi hna in chang thewanga tin lom thu soina atan ka chan ve tur po a om don ani mele a han ti ta ka chuan mukzol pasal tha te po chu anril ru su khlek a in thlak de ungal duwa ke moti turin an thori sang hloma thi hna tluka thil hlu hi lu seifa te ta na om tambik chuang hau ulo lal te le mi om thei fal te chawin an nei thei thil minaran tan phei chuan a or chuangot po thu poi nei theina ni hial khopa hlu ani a minaran le mi chefa te chuan a rukin lo nei po ni se mi hmuah po an or chuak ngam ngai hau ulo an or lai lalfa te ne molo hmu se an thi aya anal jok chuan chu sak hial te po an tok thin chu tiang khopa hlu nupui pasal in nei thu hla po man le mola tan po an man hial khopa ro thil hlu takani awangin mukzol pasal tha te chuan thi hna an hlo don ani ti an hriat nu chuan deng te khotla wang hawa chet chua chu an hre ta hau lovani ti a chiang reng mai pasal tha thang buana chuan chu ti taka kan puina mamo a heile chen min ron pan tu te chu beidonga kan hoti ra rem big nang mole a tulani chuan deng te khuwa chu panin bok pui khuwa chu kan lu chil mai aniang chu aron ti zui ta nge a lal lian bela chuan chu ka pasal tha te thu thluk na ani ta ka chuan mukzol tlangwal zong in thok chuaka nga bok pui khuwa in panang ne na in wachanga ni chuan in mazona oma piang in nei theyanga deng te kholam point an chu boi lowang cheu deng te lamin in kuta an hlan tur thil hlu ba ka bok pui khuwa tanga in lak thei ang chu nangma ni ta ni don ti na ni chu a han ti zui le a mukzol pasal tha te chu an phur ta at kher mai le bok pui khuwa an lu chhuwa theiani ngat chuan in chuan wang na tham ro le thil hlu an nei bel don ti na ni a chuan an tha a ti zazak to mai ti chuan deng te kho pui turin thutluk na an siam fel zui ta a deng te kho upamin upabi ka tongkam thiam zar zovin a moi tok leka thudik zik tluak lo hanbel zewa thiam na chuan thudik zok kha a thup ne e mai boka mukzol tlangwal point an tel ve hau lo na tur le an ring an rol hau lo na tur hmuna an ring an rol ve don ta ani mel khop mai chumi zana lal ina tanga mukzol pasal tha te an trin dar sang nuwa chuan an thlen na lu ka zola tanga lal in lam thu chuak ngai changa lal ina chuang kai ri lo upabi kale upa chunga chuan lal in laman pan zui ve ta ngala an mel manga tang chuan thilakal tluang ani rin na an nei thiam ngal maya an rin lok ang nge in chin chang an hanin zo chian nuwa chuan lal lian bela chuan an tlangwal le pasal tha ten bok pui kholaka phuba la tura an pui don thu chu a soi zui ta a eng ki makal tluang boka deng te upa te po an lomin lal lian bela point adar khuang o ruk em nei na hun tha nei don nia in hriata wangin deng te upa te chu a be che chuang bi khau ulo atu khuwa alo wara zanlama chuan mukzol tlangwal te chuan deng te kho phuba la tura bok pui kho pan turan ni an loin hril ve vek to boka zingkara tanga in sing sanghal zung in an ral lak thil an ma oma piang an nei thei don ani tian hriat to wangin tlangwal nol pui ang point an phur sur viau mai le ngal mukzol pasal tha thang buana van kuele ral bela te ho ne na che chuak turan ni wangin mukzol tlangwal te hi an in ring tok viau maya bok pui khuwa po an laka tangam tura po an ngai meu lo zo ka ni ber ome tuk thuanai khama chuan mukzol wal te chuan ko chua lungdo lampan zung in deng te lama tanga mukzol ron chuang kai te po ko chua lungdo lampan ron kal zui ve ngal bokin lungdo an chuan kai kim nuwa chuan deng te kholam pan ma saphota chumi nuwa bok pui kholam pan tur chuan an chuak zui ta ni mukzol khotlang wal te hi an thanhem ang reng khop maya soitong khan pon thuak khai chin deng te kholam pan a chuak chin ngot po bok pui tlang wal te ne na in za deu reng turan ni
deng te khuwa an thlen hnuwa deng te tlangwal a za ve ladam chuak te khan an lo bel ve bokanga khoni tlangwal tang rualin bok pui khuwa chu an pan don ani mela bok pui tlangwal ten deng te tlangwal ho an that mang thak lo kha an in chir na thlen tu an ilet vele mayangem ti chu hunin alaron hrilang chu deng te kholam pan chuan kal zelin tlailam ni in kol kila hnai thlakuar to tia chuan deng te dai lung do chu an chuang kai zui ta a lung do a reivak lowan chol hnuwa chuan kho chunga an lut zui ta a bok pui kholaka phuba la turten deng te khuwa an chuang kai ta mek chu ani sia le bok pui kholam lain chu tianga thil in mun mek chu an hreder mai si lova boina le har sat na in bok pui kho chunga thla ron zar thuai don ani ti a chian reng laya bok pui mi pui ta roi thia an rimup mup reng mai chuan bok pui kho chiat na a then ve don ta em niang le deng te khuwa zan khatan ria hnuwa chuan mukzol tlangwal te le deng te tlangwal tang rual chuan bok pui kholam an ron tin zon zui ta chat maya atuk zing tuk thuan ei khama chuan bok pui kholam hoya ron in zui chuakin an tam tham ta boka an kal liam lai thlir tur deng te mi pui te poin lo chama lo kir turin an be sei hau ulo ti a chiang reng mai heti anga mukzol tlangwal le deng te tlangwal ten deng te khuwa an ron chua san ni hian bok pui kholam poin an roi thele akuang om du tokin na thok turin lo lama an liam ve tran le to a chal hranga te nu pa le moi te po dan ngai te a lo lama in zui liam ve le in chumi tu ka jing an fe kal tur chal hranga hoi vel chuan an kho chung zona mu chi khat lungdup rual som rual don mai in hor khom thlok chu a mu fu tlat maya heti anga mu rual thlok kual hi upa pui thu na lam la thu tak deuh te chuan an du vak lo thin renga chutia mu rual thlok kual mupa mu chuan chal hranga ril ruwa chuan ni danga po om ngai hleilo enge moti taka ngai that lo ruk na an nei tlat maya angai that lo na chu engwange ani a hre chuang bik lova lo lam pan chuan aliam zui ta thovani